A changtunu te pahnih. Kha kha thutthleng kha an dah thar a mi a. Khawi maw kan la chiang tel a va nawm hmel ve. E tha lutuk. Tikhan in seat atan an lo an lo dah nghal a ni maw. Aw hei in van nei nalh ve. Aw ka la dawn lutuk awi a mawi lutuk. Mawi tak a ni mawi tak hei impatient a piah ami hi anthurium anthurium hi te chi ve hrim hrim a mi e a te chi ni nih chu anthurium hi maw aw aw hei heta te pawh hi a tial saw a neitu te. Mawi hlawm tak a ni mawi hlawm tak. Hup suh in hup suh. Hei a changtunu tho hei pawh hi. A changtunu tho. I va nalh ve a. Nia vawiin chu ka nalh ve tlat. Thut loh ni hi chuan nalh a ngai a ni. Nalh ve tlat. Awi a mawi lutuk hling lukhum te hi tunlaiah hian an rawn uar thar leh a hei. Ka nei ve thin a tun hma khan maw mahse ka ti ri ral zo tawh a hei heng te hi mawi ka ti hei heng te hi ka la chiang e hei a yellow naga hling hi ka nei a tunah hian ka ka propagate mek. Khual lian lo kal hmain kan han la kual vel hmasa a nih hi hei lei tha hei kan hman nasat kha vermi compost paradise ms paradise farm ho ta kan hmang nasa a tha khawp mai. Ling ling lukhum Umm hetlai hi oi forever hi a mawi lutuk nisa ina han en phei chuan hei an parh nalh lutuk hei rawng chi hrang hrang a mawi lutuk heng te hi a tam chuan a mawi a nia umm a pi hi lo lang ve hrim hrim rawh se i seat hi nawm hi tiraw. Heng te hi a mawi lutuk en teh heng te hi heng te hi pot khat engzat man tur nge e zasarih a tha lutuk alawm tiraw en teh a mawi sa tawh bawk sia maw umm he hei hi ih forget me not kan tih thin kha enge blue daisy aw hmanlai chuan forget me not te kan ti mai mai a maw a hming dik tak kha hmanlai kha chuan kan lo hre lo a. A mawi lutuk saw lai kum tluang te saw. E a pi pawh helai hi lo thu nih hi a van nawm hmel ve kha thutna i nei der tawh a ni maw nang chu thutna awm sa an dah thar a an ti tha tawp. Tiraw. Nia seat a aw i ken belh anga tiraw. Khi nei tha nia. Nga tinge lehlam kha ka tia i ti i ti ve lo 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 a. Tha thei em hei kum tluang par te awi a mawi lutuk hei bui lukham par bui lukham a mawi lutuk mawi lutuk. He lampang umm he lampang hi plants awi a mawi lutuk sawng te saw ih eng nge ni kha saw saw a hnung a kel buh inkar ami saw eh awi nia enteh a lo hring nghal ang maw a mawi lutuk heng te chu i va han nei sen nalh ve peperomia nei sen nalh lutuk nisa ina em hian a sen thin tiang hi khalai mi kha chu sen thei lo chi kha a ni ve thung ta aw ih aw kha kha sen thei lo chi. Umm umm ka rawn kal kual zel dawn helai hi ka han ti phawt ang e. Min lo rel a ni maw? An uluk hlarh hlarh a sin sufai sufai hlarh hlarh. Local council member ni te chu han na lawm in thutna kha nawm hmel diai diai lutuk a va buai hei hi ih million bells ho kha million bells a mawi ania million bells hi a vih pun dan te pawh kha video hmanah khan ka rawn siam tawh a ih video en let duh tan chuan en let leh hai let tur a awm ka rawn sawi a ni chu chu. Helam chu far far duh tan far chi hrang hrang umm san sanse ho maw sanseveria ho fak hran a ngai lo a mawi sa aw nei i nei hei a peng nasa tawh bawk sia nalh lutuk eee a hnung lam lian a pot lian te saw zanga tih a nih chu. Mawi lutuk mawi lutuk. Sansevieria hi tlawm tawh lutuk a a ret hi aw a ret hi tla hniam a pung nasa a. A thut duh dah kha a hahdam awi ha chutia mi. Vawiin chu hawn ni te ania puan ka rawn bi nih hi. Hei hi ling lukhum hei hi chu local kha ni maw a van par tha reuh si ve tiraw aw a tha tlat a ngeih enkawl enkawl teh chiam an ngai si lo a hahdam thlak hei hi chu naga a ni ve thung a. Hei chu naga hling a ni ve thung a pakhat hi eh eh sangkhat zanga ni maw sangkhat zanga nia a te hi zanga hei hi zanga a nih hi tlar hma ami hi a hnung ami hi chu sangkhat zanga a tlawm lutuk sangkhat zanga chuan maw a len tawh ngaihtuah in. Umm umm pipari hei pipari seat ami ei thu ve dawn ami e i naute an rawn thung a tiraw umm nia ngah hi awl e tiraw hei eng nge hming kha. Aw kurkuma khawi pawlh a ah aidu chi khat aidu chi khat chu ni mai anga tiraw a tlo chiang a tiraw aw e peng duh viau ni maw e a va tha ve tiraw heng te hi nalh lutuk aw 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 umm a dahna a dah a dahna nen hian a ti lang nalh aw. Hei hi hemi chi i nih hi a chi zel hei hi tiang ang chi. Eee hei pi Zuali pawh pi Zuali te seat lam hi ka le la lo a. Aw a ni e damdawi in atangin a lo chhuak a ti leh thei a ka lawm. Nia pi Zuali hi a lo tel thei a lawmawm min ho aw min ho thin a ani hian min ti phui sui alawm. Chuti mi awi vawiin chu nalh min lo ti sup sup mai ka nalh ve ang a in pawm tawp mai ang umm. An uluk hlarh hlarh ania hei pawh silfai hlarh hlarh mai a leitute tana man hla alawm hetia lo tih nalh hi maw. Midum pangpar awi a mawi lutuk ka maw a a hawi a hawi dan kha in ang lo bawk a tin nih kha umm aw rawn la ang. A neitu nu hi a hmel a tha bawk a a pangpar te pawh an hmel a tha a ni eee mawi lutuk e rei ve leh deuh hlek tawh e khuallian lo kal hma in kan la kual vel a nih hi. Hei hnuai lam zawl te zawl tur te pawh an lo siam thar a nih hi hei hi an dawh zawl ang a thutna te an siam dawn em mawni le khulai hnuai zawl bak khu tihian zawl hnih a lo awm zawl thum a awm dawn tihna ania tha dawn riau sin. Umm kan hotute. Awle, hei kan khual lian Isai a lo thleng tawh hun taka a lo thleng a, a lo awm khawp mai a. Vawinia hian Mizoram Florist Association ina Florist Fair kan siam eh khuallian ni turin kan sawm a, kan sawmna te min ngaihpawimawh sak a, vawinia hian kan zingah kan fair min hawn sak tura a lo thleng hi kan lawm em em a, Isai chungah kan lawm tak meuh a ni. Mizoram Florist Association hian kum 25 kan lo ting ve tawh a. Nikum lam khan kan Silver Jubilee te kan lawm tawh a, Pathian khawngaihna zarah hma kan sawn zel a, a tir te din tir atanga vawiini thlenga Pathian min kaihhruaina hi ropui kan ti em em a. Mizoram pangpara vul tir hi kan motto a ni a, chu chu theihtawpin hma laiin ṭan kan la ve a. Aizawl khawchhung mai ni lovin tunah hian District Headquarters hrang hrangah kan branch te thahnem ngai taka thawkin an khawpui an District Capital chei kawngah te hma an la a, chutiang chuan Mizoram hi a vul chho hle a ni. Tin, khawtin mai thingtlang khawte takte leh a chengker deuha kan ngaih te pawh hi a dik tak chuan pangpar hi an nei mawi mah mah emaw ni tih turin an vul mawi em em a, Mizoram Florist hmalakna hi Pathian zarah a hlawhtling hle a, Pathian chungah pawh kan lawm a, hetiang ang fair hi kum tin vawi thum te vawi li te kan buatsaih thin a, hemi kawngah hian kan Horticulture Department hotuten nasa takin min tawiawm a, min tuipui a, min sponsor a, anni tel lo chuan fair hi kan buatsaih hlei thei lo a ni. Chuvang chuan Department Director leh a staff zawng zawng, officer zawng zawng te chungah min duhsak thinna avangin lawmthu kan sawi a. Vawinia pawh hian kan sawm angin kan Director, Minister tura a kal chung pawhin Additional Director leh Deputy Director te Kan officer lian Horti Department a mi ten vawinia hian an hun hlu tak sengin min rawn tawiawm a, kan fair mal min rawn sawm sak leh hi kan lawm tak tak a. Tin, Pi Saii kan Chief Minister zawm tak nupui hi fair ah te pawh leh bazar a pangpar zawrh kawngah pawh sul su tu tak a ni a, chumi avang chuan vawinia hianin kan Chief Guest a kan sawm hi leh a rawn min rawn hawn sak tur hi a inhmeh em em a ni. Pangpar zawrh kawngah phei chuanin a sul su tu te zinga mi tak tak a ni a, an inah khuan pangpar leh thlai a awmna hmun apianga theihtawpa buaipui thin a ni a, vawinia kan sawmna min tih hlawhtlin avangin kan lawm em em a ni. Tunah khawngaih takin bouquet hlan turin pi Rinpui lo sawm ang. Ale tunah pi Saii a sawi duh ang ang te sawi a, kan fair min hawn sak turin i lo sawm ang u. Hei kan President Lalawmchhungi leh Florist-a Mizoram Florist-a kan hruaitute leh kan member zawng zawng te min za vaiin chibai ka buk a che u. Kei pawh hi tuna sawi ang khan pangpar hi ka tuipui em em thin a, sangkhat zakua 87 khan chawl hmunah kan pem thla a, chutih lai chuan kan compound te tha pangpar hi ka ching ve nasa em em a, bazar puiah khian kan han zuar thin a, tah chuanin kalkawng bul luh pheina bul takah khian kan zuar a, Mission veng a mi tam vak lo leh dur tlang a mi tih ka la hriat reng chu putar pakhat hian Aster chiah hi a zuar thin a, chu chu a awm bawk a. Tikhan kan pangpar kha min pal chhiat sak thin a, a chang chuan motia ten min pal buak sak a, khati reng reng khan kan khawsa a. Chuvang chuanin kan inhawr khawm ve a ho ih eng emaw society ang deuh te hian inrin ila pisai hmun hi kan neih theih nan tan a lak theih lo a mi an tia chuanin a nia lawm ka tia chuanin i kutah kan dah vek mai ang an tia chu hla tak tak a veng hla tak tak a awm kha an nia putar kha ka sawm a chuanin kan pahnih khanin market hotute hnenah khan kan thlen ve rawi mai a. A ka pi in la tlem deuh sia zuar hi ih hmun han pe tur chauhin te a a chhungah ngei hianin kan duh ve a ni. Kan pangpar te min pal huak sak a, an su chhia a khati reng reng a awm kha hei kan duh bik lo a ni. Ih khawngaih takin min pe ve rawh kan han ti rawi a ni kha a ni. He chuti ni chuanin hmun zau vak pawh a ngai lawng ti rawh khan tia a ka hrelo min han pe phawt la a zau kal a. Hei a zuar tur te mi an kum zel thil chuan kan duh dan chu min la zauh sak thei zel alawm kan tia tikhanin min pe ve ta a chhungah khan hmun kan nei phah ve ta a ni. Kha kha kan sawi chhuah ve liau liau ti mai ang kan han tih ve kha a ni a chuanin a chhungah khan kan han ti ta kei erawh chu vawi tam tak ka han zuar thei lo a kan veng te hlat avangin pangpar erawh chu ka la tih zawm zel a ka tih zawm zel kha ih hei a khar chhawng ho hnenah ka pe a ka zawh tir thin a keimah tak chu ka han thu tawh lo a ih a tanga ka han kal hian ka pangpar ziah a an lo pung chak em em a pangpar zuar ho kha hang te kha hmuh nuam ka ti a ih tin hei Florist ho hi heti tak hian an lo pui a vawinia hianin a lawmawm zia chu a takin kan hmu a kan khawtlang leh ih veng hmun tinah te pangparin a bula Mizoram hi pangpar hulna rama insiam intuma inbei mek a tha leh tui nasa takin in tho a nih tih ka hria a a lawmawm ka ti a tin anthurium hi ka ti leh ta anthurium hi a ti hmasa pawl kan ni a a ti tha pawl a ti tha ho deuh kha ih min thlang chhuak a tikhanin Bangalore ah te hei haw ti ih ina a sponsor nan Bangalore te kan zu thleng ve a. Tikhan kan zu zin a, kan zu kal ve a, kan pa hianin min tuipui em em a, a bang ṭek leh ih fan net ṭha lo te hi min siam sak ṭhin a, ih market ṭha zawk kan neih theih nan ih Anthurium ah pawh khan assembly ah te min a au chhuak hial a, khatiang khanin pangpar ah hian a pui a, tunah hian pangpar ṭha pawn chhuah theih ih tul mai lo tur deuh te hi ih florist ho te hian ngaihtuah a tawn chhuah ve tur te hi nei thei ila ah a lawmawm leh zual ang a, in hmalakna hi a ropui ka ti a ni. Tin, tunah hian hemi in hmalakna avanga in thil chei mawi zawng zawng te hi thingtlangah te pawh hmun tinah hei han kalna Champhaiah te, Elpui Serchhipah te ngei te pawh keimahni bialah te pawh pangpar an uar ta em em a, hmun nei lo pawhin pawtin mawi tak takin an khawi a, heng te hi a ropui ka ti a, pangpar hi kan nun ti hlim tu a ni ve a, chuvang chuanin kan florist ho pawh hian uar deuh deuh a in tih zel hi ka duh a ni tin hei kan kan hetia kan tuna a hlawhtlin tawh zia te kan hmu a kan hawi vel hian ih kan lung te pawh a chhe a kan baihvai lai zawng zawng te ka ngaihtuah chhuah khan ih tunah hi chuan a ropui tak a ni tawh a ni hei vawiin ni sanghnih 24 a florist ho hmalakna ropui tak hi hawng tura min ti hi lawmawm ka ti a, chumi hawng tur chuanin min la vaiin duhsakna ka hlan deuh a ni e ka lawm e. Vawiin 2024 ah hei hetia 2024 a Florist Fair hi hlawhtling taka a kal zel theihna turin lawm takin ka hawng e. Lawm awm e, tunah kan khual lian hi kan fair a inzuar te leh an thil zawrh te kan han enkual pui ang a, hemi zawh hianin thingpui inhona kan nei dawn nia aw, lo kal zawng zawng te thingpui in theuh turin kan sawm chu a ni. Lai tak tawi te kha ni ve.